Nichinah khan Pu Tete nen kan lo inbia a, Pu Muanpui thusawi te ka hrilh a, a sawi ho viau ange lo tang rawh aw a ti a, e sawi ngaihnawm khawp mai, tun tum chu ho i ti dawn lo, i lo ngaithla ve dawn nia te kan lo ti a. Kan solid dawn emaw te khan ti thuak thuak kha a ni a, chuvang chuan kan awm tura kan term chanve hei kan hmang tawh a ni mai a, kan minister te zingah tumah corruption lama hming hliau an la awm lo va, Kum term chanve hnu lama hian an hming hliau thut hi ka ring lem lo. Tuna an khawsak dan en hian an fak awm em em a ni. Chuvang chuan Pathian malsawm tlaka kan awm chuan a ni. Hei hi mahni inchhuang tur kan ni lo. Pathian a ni. Pathian lam Pathian kan lama a tan chhung chuan mahse Pathian hi a lama kan tan loh chuan kan lamah a tang dawn lo. Chuvang chuan NDA nih han chak ut ut pawl te hi kan awm leh thin a. Bjp malsawmna ai chuan kei chu van Pathian malsawmna hi ka la tha hlel zawk hrim hrim. Chu chu a ni. Chuvang chuan tuna kan kal ang zela kan kal hi chuan mnf hruaitu an nei tha lo, Congress hruaitu an nei tha lo tih lam a ni lo. Eng anga hruaitu tha pawh rawn zi chhuak sela malsawm nawn tlaka kan awm leh awm loh in a hrilh ang. Thil tih awm loh tak tak Minister va tih tir tum phet hi awm lo ve Bawk ila, tichuan Pathian hian mal min sawm nawnin ka ring tlat a ni. Kan video lo thlirtute in zavain chi mai ule tun tumah chuan Thawhtan ni liam ta a zpm party chhung inkhawm a an thusawi hi kan rek dawn a. Pu Muanpuia Vice President tharin thu a sawi dawn a, a sawi zawh ah hian Pi Beryl-in a rawn sawi ve leh dawn a, amaherawh chu kan her danglam dawn a, Pi Beryl hi kan sawi hmasak tir anga chumi zawh chuan Pu Muanpuia'n a sawi zawk dawn a ni tih kha keimahni lamah chuan lo ni ta sela. Pi Beryl hian a rawn sawi ngaihnawm dawn a, mahse a sawi rei lo a, minute linga chauh a rawn sawi a, amaherawh chu awmze nei tak a ni. A thusawi te kan ngaithla ang a, remchang lai te pawh kan tlazep tur a ngai la tha nge. Pu Chairman, ka van lawm em? Ah, ka rawn inbuatsaih miah lo a, tin eh uluk takin ka lo ngaithla a, ah nichinah khan Pu Tete nen kan lo inbia a, Pu Muanpui thusawi te ka hrilh a, a sawi ho viau ange lo tang rawh aw a ti a, e sawi ngaihnawm khawp mai, eh tun tum chu ho i ti dawn lo, i lo ngaithla ve dawn nia te kan lo ti a, kan lo tang em em mai a, Vice President thar thusawi Kan tawiawm thei, kan ngaithla thei lawmawm ka ti a. Tichuan, ni e, hei hnehna sang tak mai Zoram mipui a bik takin khawpui a cheng ten zpm te min neih tir a. Hei hi nichina kan ngaihthlak ang khan kan theihna a ni lova, chunglam hnathawh a ni a. Chuvangin lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni a. Tin, kan lawmthu sawina pawh tawngka mai ni lovin kan che ziaah Khawpui kan enkawl danah, kan sum vawn danah mipuite tan dik tak, rinawm tak, belhchian tlakin, thlan nawn leh tlakin kan kalpui tur a ni a. Chu chu mipuite hnena lawmthu kan sawi dan tha niin ka hria a. Inbeihna te thil hrang hrang a lo thleng thin a, kan inthlan lai khan a candidate ni ve lo te thleng pawh khanin beih kan tawk a. Mahse, kei chu ka ngaih ve danah chuan heng zawng zawng hi A chhan letna tha ber chu hneh taka tlin hi a ni. Chuvangin tawngka leh PR te pawh kan inkoh chhawk a, street campaign ah te kan inchhang thin. Mahse a tawpah chuan kan vote hmuh kha kan hnehna channa zel a ni a, a chiang zelin ka hria a. Chuvangin kan hun kal leh zel turah pawh Beihna te hrang hrang sawichhiatna sawiselna kan tawk ang. Politics ina a ken tel a ni tih hriain hengah hian hnual mai lovin min ti tangtu theih tawpa tan min khawh tirtuah hian hmang zel ila min vawmna lung te kan chhar khawm anga an lawn phak loh kailawn kan siam anga sang takah kan lawn zel dawn a ni. Chutiang tur chuan kan rilru te pawh hi dam thlap sela ka ti a, politics a nih avanga a pawr a inchhan viau mai te hi A tulin ka hre lem lo va. Tichuan, hei tunah pawh bial kan han fang a, khaw 26 kan nei a, tun hi a tum 29 nan mipuite dawr theiin kan va chhuak, kan chhuak mek a, naktukah te pawh kan kal leh dawn a. Chutiang chuan in kawtkaiah sorkar tia kan lo tiam, kan au hla kha tunah hian kan kalpui tan mek a ni a. Tah chuanin a tam tak hianin kan party rawng ni lo, VC na awm te hian han thlei bik turah hian min ngai thin a, mahse mipui sorkar a ni. Chuvangin tun hma chuan kan mla te lo kal pawh kan hre ngai lo va, unit te nen an ti ho mai thin a, kan leng ve lo ve an tia, khatiang turah khan an ngai deuh thin nain kalphung thar mipui sorkarah chuan. Tu pawh an leng a, sorkar agency VC te pawh ngaih pawimawh an ni a, chuvangin anmahni thu zelin an kaihhruaina hnuaiah mipui dawr theiin kan va inhawng thin a, chutiang thinlung zau tak, malsawm tlak thinlung tluang tak chu kan put theuh a pawimawhin ka hria a, chu thinlung pu tur chuan vawiina lo kal khawm te, nakin a la en leh tur te inzavaiin ka sawm cheu ni e, ka tih kha ka sawi theih tawk ni rawh se, ka lawm e. Lehkha ti chin kha nula Beryl-i chang hian pi kan han tia anmahni politician te an lo nih an zahawmna te pawh a ni ang e a thusawi chin a ni a thusawi rei a ni lo minute thum leh tlem chauh a ni a amaherawhchu a rawn sawi chin kha a pawimawh khawp mai a mla bial ah hianin bial vawn dan kan ti dawn nge ning a bial sem dan hi a fair lo ang reng viau mai a han ngaihtuah han ngaihtuah chuanin Aizawl district bik ah hianin Assembly Constituency 12 a awm a, 11 chu Aizawl khawpui chhung a ni a, a bak pakhat chu Tuivawl bial a ni a. Chutiang te ni vang Tuivawlah pawh khianin khaw thenkhat hi chu Chalfilh Constituency lamah te hian a bet a, Chalfilh-a chu Troy ni lo Saitual District lampangah an bet ve leh daih. Chutiang te ni vang chuanin Assembly Constituency kan thlir danah pawh hi Ennawn hi chu ngai deuh em aw tih ngaihdan te pawh ka lo nei a, chumi piah lamah chuan mla khawpui mla te hi chuan in khaw ah veng tam tak an bial lo va, amaherawh chu thingtlang Zokhaw lampanga mla bialtu te hi chuanin khaw 25 atanga 30 inkar hi an vil deuh nawk a, mla theuh theuh hianin pakhat hianin mla fund nuaih 200 an nei a, thingtlang khaw 25 30 bialtu leh Aizawl khawpui chhungte Lunglei khawpui chhungte bialtu te tan chuanin nuaih 200 chu tlem chuanin. Hmasawnna khawihna tur atan chuanin a zia awmpui tham ve deuh hlek mai thei a, chuti lai te pawh chu han siam rem ta sela, khawpui chhung bialtute hian nuaih zau 50 te emaw an nei sela, a nih loh rau rau chuan nuaih 200 an nei ve rau rau chuan thingtlang lampang bialtu zawk te hi chuanin nuaih 250 te hi han nei thei sela chuanin aah hmasawnna tam tak a khawih ve thei ang a, thingtlang bialtu leh khawpui bialtu inthlauhna lutuk te pawh kha siam rem ve thei ang tih te pawh kha ring ta ila, chumi piah lamah chuan Minister tin te hianin khawpui chhung ngawr ngawr lo deuh thingtlang kan tih zo khaw lampang te hianin hmasawnna, development, te hi an mamawh hnem zawk a nih vangin khati lai kha insiam rem thiam kha pawimawh khawp mai a, mipui sawrkar a nihna anga mipuiin an dawr theih tur atana insiam rem hi chu thil ngaihnawm tak leh kan thlan tlin chhan te zing mi pawh ni ang tiin sawi ta ila kan ti fuh viau awm e. Khati chin kha Pi Beryl thusawi lo ni a, a rawn nalh hle bawk a ni. Tunah chuan Pu Muanpui thusawi kan ngaithlang a, ani hi kan hre theuh ang khan tun hnaiah eng nge ni ang HPCD te nen inremna chungchangah khan hma la tu ber te zinga mi a han ni a, chumi piah lamah chuan ZPM ah Vice President thar te a han ni chho bawk a, thusawi te pawh rawn ngaihnawm viau tur ah ngai ila a tha awm e, ngaithla phei nghal ang aw. Pu Chairman leh zpm hruaitute hei kan Minister, Cabinet Minister zahawm tak Pu Sawivunga te pawh vawiinah min rawn hmanpui a, chuan kan Corporator te leh vawiina party mipui lo kalkhawm te mahnia Pu Siama'n a I sawi anga i hun pawh inherh chhuak ve dawn hnai tawh hrim hrim. I thusawi inherh chhuah pangaiah pawh i hun a thleng ve dawn tawh hrim hrim a. I Vice President i nih hnua inkhawm hmasa ber a ni bawk a, i nih ngai tih a tha a ni mai lawm ka ti a. Chuan hei kan sawi dawn nia, ka huphurh khawp mai. Thusawi hi ni danga ka huphurh vak ngai lem lo a. Kaihthawh, muhil lai kaihthawh hlim hlawt pawhin Sawi ve teuh thei kha kan nia, mar chu tunlai hi ka thusawi hi a kal lo ang reng khawp mai a, thu pawi ka sawi rei ngai lem lo a ni tih te kha kan sawi hmasa duh a, tin ka beng var lo thin a kei hi party office a ka thusawi hmun dangah reng reng hian party office a Thusawi thin te hianin refreshment hi an lo tum ziah thin a kha. Ka thusawi hian vawi khat mah ka la tum ve ngai lo reng ka thu thu ka sawi tawp a ka kal leh mai thin kha nia. Ka hre chhuak tlai khaw hnuai hei Rody te pawh ka han hrilh a he vawiin i chu refreshment kan lo tum ve nge ka tia i sawi tlai deh duh em mai a tia. Chutiang vel chu ka ni ka beng var lo khawp mai. Khuallian ka nihna velah te pawh hianin Ka men an tia, tanpuina tur pawisa tlem azawng ka pek, ka pek theihnghilh deuh fo mai ni. Chutiang vel chu ka ni, ka nawi ang reng khawp mai a, khual lian zawng hian kan la tang tlem deuh bawk nen hian mahnia pute te nen khawbungah i ani ka khual lian ania kei khual zahawm ka nia. Ani pawh khan a pe a, kei ka lo ak lut miah lo, ka keng ve reng sia ka driver ten. PSO ten ipte chei an lo ak daih a, khatiang vel kha kan ka che phuai luai thei ang reng khawp mai a tih te kha kan sawi hmasa duh a ni. Hei vawiin hi state hrang hrang inthlang result an puang dawn a ni a. Hei hian ram pum, India ram pum boruak a nghawr chho leng a, hmun dang hi chu ka hre ve teh vak lo va. Tamil Nadu. Kerala, Eh, Kerala Tamil Nadu Nadu, maw? West Bengal, Ah. Assam hi nia. West Bengal ah khuan TMC hi an chak leh angem tih hi chiang ta lo riau mai bjp hian rawn tang chho nasa a. Trinamool Congress maw? Assam khu ka hriat ve deuh ber a nia. Thiante ka nei nual hlawm avang hian politician zingah pawh mla ni zingah pawh A thian tha hi ka ngah ve a, kan zawt kual hian Assam ah khu chuan 26 mla ah hianin bjp hun chak fu dawn niin a lang a, 70 te hi chuan nei mai awm ang aw tih thiante phone vel atanga kan zawh hian a lang a, state dang hi chu ka sawi hlei thei lo a, khu i West Bengal ah pawh khuan an inbei fu dawn niin a lang a tih te kha kan sawi hmasa duh a, kha vawiinah hianin lawmna deuh ka neih chu Reverend Elrema nen hun kan nei rual chiah mai a, ani hi Zoro-a kan pu a ni a, kan senior a ni a. Zoro-ah hian englai pawhin kan kal, office hian kan kal tlang thin a. Ani hi hnam vei a nia sawi tak ang khan Pu Rem, Yunnan province vel ami han awmna hi? Yunnan Mizo Thlangtla ho rawn chhuah thlakna lai Yunnan province velah khianin missionary in an awm reng a, nichina sawi kha kan thual duh ve leh chu ih Chinlung tia Chinlung kan tia keini Lusei tawng hmangin kha kha a hmunah va kal a ni, tlawh ngat a ni, kan lo chhuah thlakna nia an hriat a kha. I hei hi Google Map ah hi chuan Xinlong tiin Chinese deuhin XINLONG Xinlong tiin in ziak a. Mar chu National Geographic ah hian Pu Days Thangluaia AIR Director pension ta Mission Vengthlang ami bangah khuan National Geographic map a intar a, chutah chuan Xinlung a inti kalh a ni. Chu chu ih Sichuan province ah khian a ni a. History kan hriat thei ang ang mawl mang taka kan hriat theih ah pawh Yalung lui kam ah hian Xinlung hi awm ni awm tak a ni a. Chu chu map a Xinlong ah khi Map ah han en ve mah ula, Google Map ah hi chuan Xinlong hi Yalung lui kam chiah a ni, khaw lian vak a ni lo. Chu te chu kan sawi duh a, tin amarawh chu sorkarin hnam to bul chhuina kha chu hma a la tawh a ni tih kha Pu Rema khan a la hre ve lo deuh a ni maithei. A committee te pawh an din an din vek tawh a ni, kan hnam to bul hi. Kan hnam To bul hi kan hriat a tawi em em a, kan hnam kan la naupang a, ziak leh chhiar ah te kan la naupang a, Sangkhazaria 94 ah AOB missionary min rawn siam sak chauh a ni a, chutih lai chuan hnam dang hi chu pui tawh tak an ni a. Hmaan kumah Salvation hian kan Sunday School zirlai hian tirhkoh pawla lehkhathawn kan zir a, an han sawi zau an han sawi zau a, Philippi khua a tanna kha a tanna kha zel tang tak pawh a ni lo. A in ama in luah ah house arrest angin a awm an ti daih tawh a ni. In luah system a kha rental system a kha kha tih tir koh pawl a te hunah pawh khan an lo nei daih tawh, in a luah daih tawh a ni mi in kha. Khatiang te kha mi hnam an nia. Philippi khawpui hian te an han chhui zau zel a, i tir Alexander a pa Alexander the Great a pa King Philip a hming chawi a phuah a ni a, sipai pension, sipai officer pension ho in ben belna a ni te an ti ta deuh deuh a, pension te pawh hi hnam dang chuan an lo practice rei fe tawh. Chu chu kan hnam nen han tehkhin tau la kan hriat a tawi hi a dik em em a ni. Hret hret hui tur vak hi kan ni chiah lo. Chuvang chuan kan history te pawh hi ka sawi fo tawh a. Mizo history kan tih tam ber hi Sailo history a ni deuh ber a. Mizo in a hlawm a thlang tlak Tiau kan kan chu 1070 ni te hi Sailo history leh tiang vela Mizo history tih ziak te chu an ziah tlangpui a ni amarawh chu a chhui thui deuh chuan 1005 AD ah khan Bangladesh ah Chittagong Hill Tracts ah khuan Mizo kan awm daih tawh a ni. Chutiang te chu nih avangin hnam to bul hi chhui a ngai em em. I chuvang chuan i Hnam to bul chhui hi kan sorkar hian chhui a, kan bul fuk tak hi hriat chhuah ngei ngei kan tum a, ih kan la serious viau a ni tih kha kan sawi duh a. Hnam hi a mak khawp mai a, awmna hmun a hran a zir zir hianin a hrang a hrang mai a ni. Ih hmanniah hei HPCD kan han remna kan han siam pui a, HPCD te hi kan sawi kual duah duhna chu Pu Zedin a helaia kan adviser din hi nia, a founder aw, a founder president nia hmar tawng pawh thiam miah lo, keimah ang tho a nia, hmar forum ah hian kan inhmang hnem viau a ni, ani hi Borai pa daih a ni. Khawthlang zawl nuam bul ze hi zawngte a nia. Chu daih chu zawngte tih hianin hmar ti zawnga hria pawh hi kan awm lo mai thei a ni. A ni din hi a nia. Sangkhat zakua sawm riat parukah mnf leh India sorkar a rinrem a, eng eng emaw khalai chhoah khan Hmar mipuite tan chanvo a awm ve lo minority te tan tian an tin a HPC hi. Pu Zelaldinliana hi a president hmasa ber a nia, chumi lai mi kha tunge nia khan GS kha Pu Din? Aw Malsawma Ralchhun a nia, ani hi tunah hian ka char vel khulai Ih Telkata, Mizoram leh Assam, Tripura inrihna vel bawrah khawn a lo awm a. Malsawma Ralsun pawh chuan Hmar tawng a thiam chuang lo reng reng. Hmar tawng a hmang miah chuang lo. Khami te khan an din nawlh mai a ni. Tichuan a kal a kal a, Sangkhat zakua sawmriat pariatah khan Autonomous District Council ngiatin Total ban an nei a ni, an demand area khan. Tah chuan khatih lai sorkar nen khan an inbeina ta deuh a. Sailutarah khian Police nen an innawk nat lutuk tak avangin Police nen kut an inthlak na a, hliam tuar an tam ta mai a. Tichuan, Manipur lamah khatih lai chuan tun hmannia Unity Bridge kan tih kha kha BRPF kawng a la nih laiin tha takin lei a awm a, khatih lai khan khi lamah Parbung damdawiin an phur chho ta vek a. Khi lam hmar concentrated area lo nih nen an sawi an insawi vung tulh tulh a, an underground nghal a ni. Chu chu HPC history hi ni tih hriat ang. A hma kha chuan engmah underground an ni lo Pu Dina te din lai chuan. Tichuan hei Pu Hming Chungnunga te lehkha thiam hei tunah kan party a awm hi anni ten an rawn join a, underground an nih hnu hian Pu Dina te hi an tel zui ta lo va, Pu Ze Pu Hming Chungnunga te ho hian an hruai chho ta tikhan Sangkhat zakua sawmkua paliah Congress sorkar Mizoram sorkar nen inremna an siam a, Sinlung Hills Development Council a lo piang ta a. Tichuan Chairman te an nei a, member te an nei a, inthlang lo khan sorkar lai piang khan an ruat ta thin a ni. An ruat ta thin a. Tichuan khata lungawi lo ho kha HPC a lungawi lo ho kha A nihna takah chuan inrem rukna deuh te pawh kha a awm ni awm tak a ni. Khatih lai chanchinbua ka la chhiar, ka la hriat reng. Khatih lai khan HPC khan an ralthuam tha khan rawn keng lut lo a ni. Khawi lai Manipur ah maw khian an thup ru a. Tichuan siam chawp mai mai kha an rawn tung a. Chanchinbua fiamthu deuha ka chhiar pakhat phei chu HPC ralthuam rawn tun hi Police in nge khawm dawn PHC e PHE in tih te kha fiamthu kha a awm a ni. Chutichuan an ni khanin a lungawi lo ho khan khan ralthuam dah kha hman leh an tum a. Autonomous District Council karin tuna mi Lalhmingthanga sana te te ho hian Amara chu midangin an lo khawm khalh daih a. Chu mite chu khilai hmar area khanin la vung ta a, HRF Hmar Revolutionary Front an tia Lianzama Hrangchal Dentharah sawn a rawn pem tawh a. Chumi ho chuan an an ti a, marawh chu anni ho kha ih mnf sorkar lai khan an rawn in surrender ve leh a, Mizoram Accord Implementation Demand Army an tia Maida hming khan mnf sorkar a rawn in surrender a hetah tual chhungah an awm ta a. Chuan HPCD khan awm ta ralthuam dang an ngaihtuah chawp a, an awm ta zel a. Tichuan an kal an kal a, chuan HPCD Sangbera, Zosangbera, Sangbera faction tih khan an ni ta a. Tuna Pu Hmingte te hi Hmingte pawl. Tih deuh bik khan an awm. tlang ta zel a. Tichuan, Sangbera pawl kan tih Sangbera faction te nek te ho kha chu faction tih hming pu lovin HPCD angin 2018 ah Congress sorkar nen bawk khan inremna an siam leh a April ah. Chumi hma chuan kei pawh hi Mizoram sorkar leh HPCD in biakna khan an delegate zingah te pawh ka tel a, sorkar nen round tam tak kan inbia a, kan inrem thei lo va, chumi hnuan inbiak leh chuan HPCD khan an delegates ah bawk min rawn hman an tum leh a, amaherawhchu party ah ka awm tawh, Congress party ka ni lo va, opposition party ka ni si a, sorkar in i nen i sorkar in eng emaw rilru a neih phah ang, in inrem thei lo phah ang ka tel lo vang. Amaherawhchu in sir a in inbiakna sir vel in hahchawlh in break lai ten inkawm theiin in room velah ka lo awm mai ka tia tourist lawchah tichuan an break lai vel te khan eng emaw an inbiakna thu te kha kan an rawn report a te kha kan sawi zel a. Tichuan 2018 ah khan inremna an siam leh ta a, Sinlung Hills Development Council tih kha Development Council pahin Sinlung Hills Council an ti ta a ni. SHDC a ni tawh lo, D an paih tawh a, Sinlung Hills Council an ti a. Tah chuan Assam-a State Act hmanga hnam hrang hrang ho inti hrang tur Council an pek khuh copy rawh u kan inti a, khatih lai khan thahnem ngai takin Congress sorkar nia kei opposition mahni la hmar eng emaw hel nena awm reng hian ninawm ve a. Chuvang chuan thurawn tha tak ka pe a sorkarah pawh. Assam-ah khuanin Autonomous Council tih hming pu si autonomy nei miah lo state ak khuan an nei fur mai ni. Khanga kha i ti ve tih sak mai ro ka inti a, tah chuan an inrem ta a. I Autonomous District Council entawn ve deuhin an ni tan a. Sang han mipui ngaia han hawi cham ve theihna deuh hlek turin Chairman tih thina kha CEM an rawn ti ve ta a, District Council nihna ang chiah khan an rawn ruat chho ve a, member 12 an ruat ta a ni. Chu chu khami inremna Tia kha nia, tuna kan inremna chuan political demand leh tiang vak pawh kha an nei tawh chuang lo va. Engatinge sorkarin hetiang mitlem te in lawm luh tih hi a ni ngawt lo. Inthlan dawnin khawi a maw inthlan dawn lo pawn thawm an rawn nei a, ramri hrul, saiphai, saipum te, mauchar, zohmun, palsang tih te, khitah tinghmun, kani tih phai, zo ih khing velah te hetah khawlian, Phuaibuang tih te hetah khawlek tih velah te chuan an khur mai. Phone a biak, an rawn biak ri ngawt pawn an khur mai a ni. Khatiang ang kha sorkar tan chuan a hrehawm em em, engtikah maw rawn ti leh thut thei reng an ni. VCP te an rawn phone a, pawisa Kha chu mizat kan duh rawn dah ro han ti tawp mai a. An ni kha an ni zain hlawhna atang te emaw khan ti ngai a. Police in an lo hriat chuan kha a VC a te kha case an han pe leh a, a buaina kaihhnawih hi tam lutuk. Chuvang chuan tunah kan sorkar in hling awm zawng zawng kan phawi kim ta niin kan hria kan lawm khawp a ni. Chuvang chuan tunah chuan development lam hawi kha eng eng emaw kan ti dawn. Kan inremna a awm ve tel ta teuh thung a, a lawmawm khawp mai. Chu kan sawi duh chu nichina kan sawi chu hnam chungchanga kha. 2018 a an ral programme session-ah khanin programme lianpui mai awm a, hmanni khan solo leh tizawng kha an ti ta lo a, zaipawl khan zaia session session bial Zaipawl kha a hmasa kha chuan hot deuh takin inthlan dawn kum kha lo ni bawk nen zaithiam hrang hrang an zai tir an hot nasa mai nilengin ruai te an hre a ni. Chutah chuanin Hmar Student Association, HSA, khan a programme buaipuitu ber Kolasib SP ni ta tunah chuan AIG one a awm ta David-a hi OSD home hi ka hriat ve reng lain stage ah kan chu Pu David Hmar zaithiam zai tir ve ila tia. A va tha ve tunge hming rawn rawn sawi ula an ti a, rawngbawla ralte hmar zai thiam an ti. Rawngbawla ralte kha hmar zai thiam a ni tlat mai a, chu bakah khanin hmar hla phuah tunlai thangtharah chuan hmar hla phuah hnem ber a ni. Tinghmun khua an nia. Saipum khuaa HPC hotu ruh ber chu Rinsanga Ralte. Ni tlat bawk a. North Chawnpuia HCPC unit hruaitu zawng zawng khu ral teh deuh vek a ni. A awmzia chu area ah khan kan awm ta, khami area atanga seilen kha chuan khami feeling khan an rawn seilian a, hmar feeling an rawn pu mai a ni. Tunah khuan Delhi a Hmar Welfare Committee Chairman chu Vunga hual ngo ni leh mauh mai a ni. Mak tak a ni, hnam kan awm dan hi. Helai deuh kan piang kan seilen chuan keini ngei pawh hmar kan ni tih kan inhre re re lo. Hnam thil kan tuipui hnuin hmar kan lo ni reng a tih kha kan hre ve chauh a ni. Mamit District khu tam lutuk Mamit khawpuia khuan zu kal ula kawngka lu chunga hming tar khu dar ngawn hrang chal a an ni phei thluah. Khatiang ang kha kan ni vek mai ni Mizo hi chu. Mzp President ka nih laia Mizoram Bawm Student Association President chu Pi Thantluanga Khawlhring a ni tlat. Bawm area ah khan an lo awm a, Khawlhring ti khan an lo zi chhuak a, bawm an ni mai. Tuna Baptist Pastor zinga lar ber tunlai thalai chuan lar ber pawl ve Hruaia Chenkual hi Chenkual an nia. Kan hruaitu MZP kan hruai lai khan Lai Student Association hruaitu a ni reng. Chu chu hnam awm dan a ni ka ti nih chu. Area zir hian a hlawm hlup hlup hian kan awm a, khatah khan kan lo sei lian a. Nikum lawka Manipur-a indona laia Hmar Pasaltha Frontline duty lai thi kha Tlau ni leh tlat bawk. Chutiang chu kan nih vek a ni. Han intihrang thei kan awm lo reng reng a. Lusei leh Hmar zinga Varte kha Paihte zinga an va awm khan Valte an ni mai. A hrang thei lo reng reng. Hmanah Manipur kan zinin kan thianpa Sinlung Council, Sinlung Hills Council term hmasa EM ni ve Remruata Varte kha An kal dawn, kan kal dawnin a pa in, Hei, ka cousin, ka pa u fapa hi Churachandpur-ah damdawi dawr lianpui mai a nei a, han tlawh ang che tia a va a va zawng chhuak a, Senvawn Drug House an lo nei a, anni chu valte an lo nia, an lo paih te em em mai a ni. Chutiang vek chu hnam kal hmang hi a ni. Pu Hipheia'n Pu Ezrammawia'n Pu Hipheia chu chin zah dik tak alawm, mahse la kher a ni tlat. Mara zingah khan chau zah an nia, Pawi zingah khan, Lai zingah khan chin zah. Mara leh Lai phei chu pum khat an ni. Hnam puan pawh an inchuh a, kan Hnam puan hi Mara in Mara hnam an puan an pek cheu chuan leh Lai in an pek cheu a inang chiah an inchuh a ni. An lam pawh an inchuh. Puel Keivawmin nalh deuhin a comment a, Unau lo in ro an inchuh ngai lo ti. Tin an inchuh a kha sari a ni lo. Ti. Keimahni hnam puan chu chu unau hnam khat kan nih zia kha a chiang ta em em mai a ni. Mara zingah khiti an nia, Pu Keti Rokhawt te, Pu Beichhua te hi khiti an nia. Lai zingah khitiang. Hei Lusei zingah hei kan zia Zona te khiang te chu mai mai awm khawm chu kan tu mai intihrang thei kan ni lo hrim hrim. Lusei thiam thin sia. Chu chu hnam khat vek kan ni a, kan awmna hlawm a zir khan kan lo seilenna a zir khan hnam rawng kha kan lo pu mai mai a ni. Kan khua Tuazawlah khuan Dapchhuah khuanin Hmar an tam khawp a, khwimi an kha chhuah lam atanga pem thla khu khu ICI kohhran te biakin lianpui a awm khu. Khut atang khuan Tuahzawlah hmar chhungkaw tlem azawng an rawn pem chho a, hmar ho hmar ho an ti a. An hnam an han zawt chiang chu khiang te khan lo nia. Khutah an kha chhuah area Jiribam area atang khan a seilian a nih vang khan hmar awmin an awm a, hmar tawng an hmang a. Tuahzawlah an rawn pem chho a, hmar ho an lo ti vek a. An hnam an hriat chian kha chuan khiang te kha a lo. Chutiang khawp a mit hnam khat hi kan ni. Hei paihte rau rau ah hian a paihte zingah hian an ti leh ta ila. Paihte hlang khua apiang chu khup tawng an nia. An hnampui chiah Lusei nena inawmpawlhna khua chu khup chawng. Hei kan GS Pu KC Lianmawia te ho maw? Kha kha a ni ta ni. A paihte rau rau ah pawh khan a paihte hlang khua mi kha chu khup tawng an nia. A paihte hlang lo deuh Lusei te nena tawng dang in awm pawlhna mi chu khup chawng kha an ni ta mai a. Chutiang ang chu Mizo hnam hi inpawlh chuat mai inkherh chuat mai kan nia. MZP President ka nih lai Pang Zirlai Pawl President kha CK Sangte a nia, Chawngthu a ni bawk a. Chutiang chu kan ni. Helaiah hian Lusei tawng, Duhlian tawng kan han tih. Hemi hlawmah karah hian kan sei lian a, a solid lutuk a, midang hi kan hre ta lo a ni. Z group zawng zawng hi paihte ah kan hlawm hlawk a paihte kan ti tawp mai a. Sailo thlahtu pawh hi paihte lawm hman atangin an lo ti reng a ni. Mahse suan tak an nia, suan tak chu vai phei an ni. Chu daih chu ni. Mahse vai phei leh paihte te kha chu chu paihte kan va ti hlawk ringawt a. Manipur ah chuanin Vaiphei simte an ni hrang nuaih mai a ni. Mahnia Manipur ah khan han kal pawh khan Pu Vanneitluang a lo kal a, Paihte in an rawn chibai a, simte in an chibai bawk a. Pu Vanneitluanga te hnam hi Ngaihte a nia, Ngaihte chu Ngaihte tam ber chu simte an ni Manipur ah chuan. Chutiang kar awm chip lutuk kar a awm chu a hrehawm em em mai a ni. An insik neuh neuh a, engah pawh silai keng an han awm a, sorkar-ah demand pawh an nei lem lo. Hnam sipai an ni tawp mai a, intihbuai tawp khan Zurui an insualin Thanga leh Liana a ni tawh lo a, Paihte leh Mizo an insual leh tlat a, a than chhuah danah khan khatiang vek khan ni khan hnam sipai awm a ngai a, demand pawh an nei mumal lo tikhan an awm tawp mai a ni. Khi Manipur buai hlim heta ka sawi ah khan chiang deuh ka sawi chu Churachandpur ah khian veng hlawm lian pui pui khian a hrang chuan an awm a, Rengkai Rengkai lam an tih kha chuan hmar a ni mai a, hmar hlang a ni leh a. Sawtah Tuibuang lam Bizang an tih kha chuan Kuki a ni a, New Lamka lam kha chu Paihte hlang a ni leh mai a. Chumi ni lo Bazar area khimi Salem veng tih vel an in awm pawlh khawp a. Khan hnam tin khan yma ah thalai pawl an nei a, hmeichhe pawl an nei a, sporting club zirlai pawl an nei chiah chu an in awm pawlh thluah bawk sia. Churachandpur ah khi chuanin khimi Salem veng leh Tidim road phei an in awm pawlh na lai tak tak ah khi chuan in khat dan ah khian office of the tih hi in tar deuh zel a ni. In pawlh tak mai hian nia. Chu chu keini chhetian Mizona hi a rawn Kan tawng hianin Pathian hianin duhlian tawngin mal a sawm khawp a. Missionary an lo kal vang vang a Aizawl leh Lungleiah bul an han tan a Lusei khuaah AOB min an siam sak nghal a. Tikhan Mizo tawng kha tikhan a rawn chhang ta a ni. Mimbungah khian Pu Buanga te khan bul tan vaih se chu dap zar tawngin AOB min an zirtir anga keini kha Mizo tawng pai kan ni daih dawn. Chu chu a ni hnam bul leh hi. Chutah Lakher Painar an ti leh a Pu Buanga te unau ten sawtah Serkawra bul an tan chuan AOB khan nei khan an hrang leh ta daih a ni. Bible kha tikhan chu tikhan a hrang ta nuaih a. Hnam hrang hrang ang khan kan lo sei lian ta a, ih tiang khan a kal a kal a. Manipur ah khian ngaihnawm deuh awm a ka sawi dawn chuan a thui lutuk dawn a, underground hrang hrang silai keng khan alliance pahnih an awm a, KNO an tih Kuki National Organization leh UPF an tih khan awm a ni. KNO ah khan UPF kha chu United People's Front Pu Zoramthangana din tih luih luih an dem luih luih na kha khitah tourist lodge ah a din ngei a, a chhan chu Naga issue kha ching fel tur an in ngai a India sorkar khan. Manipur kan chin fel dawn chuan in mite khi nia in nuai lutuk lo i thei ang angin lo rem khawm rawh an rawn ti a. Pu Zoramthanga khan UPF kha din ta a ni. Tah chuan ZRA paihte underground kan tih te HPCD te kha an tel ta UPF lamah khan. Tichuan kha kha a zo ta mai a, khi Manipur ah khian ngaihnawm deuh pakhat a awm a, su an tih ziah khi in hria maw? Suspension of operation a nia. Amaherawhchu NSCN te, Ulfa te an khawsa kha out of nationalism kan tih dik tak i sovereignty fight a silai keng ho mnf te pawh inkahhai an puan apiangin cease fire an ti ziah sia. Engatinge an nih khi shoe an tih bik tih lai hi a hrilhfiahtu tur chu ka ni miah lo, sorkar hrilhfiahtu ni lai ka hriat thiam danin kan sawi ang a. Chung ka sawi ang khan khi nga Manipur a hnam neuh neuh khi chu India sorkar an kap lo a ni. HPC Autonomous District Council suala Mizoram sorkar an kap ang khan HPC te kha India sorkar tan an hnawk lem lo. India sorkarin dan lo tia unlawful activities ah a puang ve ngai lo ni chu. NSCN te, mnf te, Ulfa tih te khang ho kha chu nationalism an tia sovereignty an fight avangin India sorkar an kah avang khan India sorkarin unlawful activity ah puangin dan pawnah a hnawh la official in an inkap a nih chu. ZRA te, HPC te khi Kuki underground hrang hrang ho khi chu sorkarin a ngaihmawh eih lo. Churachandpur DC in bial a fan dawn pawn Singa thleng chu CRP min veng sela, Singa te atangin ZRA in min veng rawh se ti mai mai. Chutiang ang vel chu an ni. Khimi Sawngtal bulah khian Sawngtal khuaah khian gate an nei a. Police emaw in ti mai ang hriat loh chuan motor number te an lo enter ve thlap mai a ni, entry ti ve thlap chutiang khawp chuan sorkar lakah an zalen a ni. Meitei underground India sorkar kap tute nen khan an inngeih lo vangin India sorkar khan an hmang tangkai zawk a, an inkawm ngei a, khatiang khan an inkawm chu chuvang chuanin unlawful activity A puan an nih ve loh vangin cease fire kha hman thei loh sorkarin a kap lo a nih chu. Chuvang chuan operation an suspend e, the suspension of operation su an ti mai a ni. Chu te chu mahnia ka thusawi ah eng eng emaw te kha kan sawi sia, a hrilhfiahtu tur chu ka ni lo, ka hriat thiam dan a nih chu. Tichuan notice pumpui hi ti hian a kal luih luih a, i Manipur pawh khi a la phel tho mai thei. Keini sawi phak a ni lo. India sorkar mak deuh chu insurgency should not pay an ti a, helna in rah tha a chhuah tur an lo, hlawh chhuah a nei tur an lo ti tawp mai a ni. Mara chu a pay khawp. Keini pawh mnf kha awm lo se chu kan la state lo mai thei sin. Mnf an rawn lut a silai an tung a, state kan ni tlat a ni. Chu chutah chuan mnf ina silai a tun avanga keini state kan nih dawn chuan India in insurgency should not pay a tia kha a langah khan a fail dawn ta tlat sia mnf in silai an kah avangin state an hlawh tih anga lan ai chuan sual ve miah loh Arunachal leh Goa kha kan rualin an state tir leh mai. Chutiang chiah chuan Manipur ah pawh NSCN ina a fight avanga Nagalim a fight avanga Naga unified rup dawn a nih chuan an fight vang pawh ni chuang loin Zo hnahthlak ho khu engtin nge an awm ve dawn? Mizoram a man bet dawn nge? Nag tih kha a lo ngai ta a, Naga ho in an silai an kah chhuah tih thup nan Chutah chak chuanin in mite khi ni a innuai lutuk tiin Pu Zoramthang kha theih ang in lo remkhawm rawh tia UPF dinna chhan a kha ania. Kei pawh a chiah ka hre chiang a, ih khalai te kha chu kan sawi leh duh a ni. Chu chuvang chuan state thi hian a kal reng, ramri hi a kal reng a, khawvelah hian map danglam chak ber chu Europe a nia tunlai chuan kan hre vek a. Tuna kan awm dan tur hi kan awm hlen dan tur emaw tih loh tur tihna a nih chu. Engtikah emaw chuan. Kan la danglam ang. Pu Duama kan siam nen hian vawikhat kan inhnial a. Saikhuma, Zawlnei Saikhuman nang chuanin hun thar i hmu hman ang a tih. Tunge ni Darzopa kha hming kan theihnghilh lawk chu. Kha pa kha a thi ta mai sia. CM hian kan sorkar hma khan e Saikhuma puan lawk kha dik lo tawp. A ti a ni. Hei a thi ta daih mai. A tia, chu pa chu a inah pawh kan kal a ni, kei pawh thla kan lak pui a. Amaherawh chu a sual lo chu hun thar han tih ten Zoram thar kan tih hian independent hun kan thlir thup a ni thei a. Zoram hi a lo thar hnem tawh zia hi. Tun hma Zoram thar hmasa ber chu. Keimahni awm awmin tlang tinah lal an awm a ti khan Sap-in min rawn awp a, kan lal zawng zawng te kha British hnuai an awm ta thup. Chu chu Zoram thar chu ni phawt a ni. A thar tlat. Lalin mahni thu tawp an neih kana kha tawpa Sap ho min rawn awp Zoram thar. Chutah India Independence a Sap ho hnuai atangin vai hnuaiah kan awm leh chu pawh chu Zoram thar tho. Zoram thar hi chuti vu tura ngaih loh tur. Chumi hnuah Lal kan han ban a, VC kan han nei leh chu a thar zel a ni chu. Zoram kha a thar zel. Tichuan Assam hnuai atangin kan han chhuak leh UT ah Zoram thar zel a ni. Chuan chute atangin state kan han ni leh a, Zoram thar zel. Pu Maka, Lal Maka mawle. Pu Maka khan sa nang chuan hun thar i hmu hman dawn tiin Pu Saikhuma'n Ruklia a thihsan a. Pu Saikhu eh Pu Saikhuma hmuh loh thil thar hun thar kha Pu Pu Lalmakhakna hmuh hnem zia chu ram buai Kha kan ram thar kha chu hrehawm tak a ni. UT hun thar a hmuh leh chu State Pu Lalmaka khan a hun thar pathum Pu Saikhuma Pu Saikhuman a tawn ve loh. Chu chu hun thar hi kan tawng zel a ni. Chuvang chuan tuna kan hun thar tawn leh tur hi eng nge ni dawn? Independent in nge? Independent chuang lovin India hnuaiah hian Mizoram state ah kan insuihkhawm rup dawn nge tih te hi ram thar kan la tawn tur chu a ni zel ang. Tuna kan awm ang hian kan awm reng dawn lo tih kha ka sawi duh a ni. Ching khan hei hnam ah hian tawng te Mara te hrang tawng a hrang lutuk a kan han tih te hi Hei Pu Hriata fanu hianin research a tia a drop leh tawh emi kha a ti zel Mara tawng leh Duhlian tawng in lei chin dan PhD a research a tia han ti zo se ka chak em em chu Mara tawng te saw a hla viau lo keinin kawngpui kan tia an nin lapi an tia a inhlat hian kan han hre khawp a lamlian Kan tia, Lampui kan tia, khawchhakah leh Manipurah Lampi an lo ti leh a, Marain em chiah an lo paih Lapi a inhnaih lutuk. Mangtha te hi khawchhak lamah leh khiangah Manipur chuan Mangpha an tia, Marain eng chiah an lo paih leh a, Mapha kan hre hla mai mai alawm. A in relation a kha a awm vek ta a ni. Chuvang chuan Zo hnathlak hi tumah kan hrang lo kan tih duhna a nih chu. Tah khan. Sangni 18. Umm tah khan kan tla zep ang. A a thusawi kha nia a kal mar ang reng lutuk a bakah han tlak zehna tur lai kha tam lutuk lo va. HPCD buai hun lai sangha zuk sawmkua leh pasarih kua riat kua kua tih chho bawr vel khawi kum chat nge ka sawi mai thei ta lo a, vai tina kan va zin lai hianin an inkap a, veng thlang lampanga awm kha kan ni ka pi te in kha khitah veng chhakah an Presbyterian biakin lamah te khan kan tlan chho ve lawp lawp a, khatiang hun te pawh kha kan lo tawng ve tawh a, hei Singapore ah kan awm a kan sawi thin a, heti lai ramah hian kan awm a, Chin festival hi kan hmang thin a. Tah chuan kumin hianin lam ah Mizo Mizo te Lai te Falam te Tedim te khatiang hnam hrang hrang kha kan awm khawm ve a activities te kan nei thin a tah chuan Mizo lama kan hriat Mizoram a kan lo lam thin a kha kumin ah chuan kan lam thei miah lo a chhan chu Lai lamina kan lam an nih an tih tlat avangin. Kan lam thei ta lo a tih bawr vel te pawh ka sawi a awm a, ah khang tiang te ani vang khanin ah ni chin a sawi ang deuh khanin unau lovin ro a inchuh ngai lo tih hi chu a dik khawp mai a, kan tawng te hrang deuh angin lang thin mah sela, kan hnam incheina te pawh hi hrang deuh angin lang thin mah sela a inzu a inzul khawp mai a, ah kei hi Ralte pa ka ni a, hmar lama piang te seilian te kan nih avangin hmar tawng te ka thiam ang hlauh thung a, kawng leh lamah chuanin ka pa pa te pawh kha Ralte an nih rual khan hmar tawng khan thiam em em a, ka nu pa te hi chu Zote ah Zote Chawnghau an ni thung an ni kha chu thiam chiang sa te an ni a, hmar tawng khan mi khan bian bia kan thiam ve a ta mai a, kan awmna kan tlakna leilung a zir hianin. Tawng te pawh hi kan lo thiam a, Ralte pa pawn hma tawng a thiam em em a, lai lama Ah chhim lama kan unau te ah pawh sawn ral te hi an tam a ni kan thian te Singapore ami te pawh hi kan nau te pawh hi ral te an tia a hma eng nge niang ih lai tawng te chuan thiam lutuk tho ka tiang dinhmunah te pawh hian kan ding a kan awmna mil zir a leh a zir zel hianin umm tawng te hian mi hi alo ah chiah piah a chu chu kan rawn thiam ta mai kha alo ni a entir nan kan mizo pui te hmun danga hnam dang nei te pawh hmun hrang hrang an awm a Japan ah te Korea ah te America ramah te pawh ning a khatiang hrang hrangah khanin an awmna leilung tawng kha an lo thiam ve zel a ngai a khang te pawh kha thil kal hmang a te chu ni zel a nia nichhin khan a rawn sawi Europe ram danglam chak zia te a rawn sawi Yugoslavia ah Yugoslavia te ah eng nge niang khumi Montenegro kan tih te a ho te phei kha chu danglam chak em em a tun hma a ram pakhat ni thin kha ram bung hrang hrang hian chhuah hnem tawh zia te pawh kan hria ang a Pu Muanpui sawi hi engtik ni emaw chuan Zofa te hi zai khat a kan lawn hun Manipur lamah te ah Tripura lama kan tih te leh Bangladesh lama Chittagong Hill Tract kan tih te hetah Myanmar lama Chin state a kan unau te nen hian zai khat a kan luan za hun hi chu a la awm lo ang tih pawh hi thil sawi theih a ni lo va, kan independent rup dawn nge a huho in kan luang za dawn nge tih lai te pawh hi India ah ram leilung a bet si hian kan luang za dawn nge tih ang chi te leh a hnam hrang hrang ang hianin ni mah ila ah chhul khat chu kan nihna ah hianin. Ram hran atangin Bangladesh atangin India atangin Myanmar atang hian kan indang rup dawn nge tih te pawh kha thil thleng theih te a la ni vek a. A rawn sawi chianah hian ang nge ning politics ang ang zawnga han react tur a awm lutuk lo va, tun hnaiah Vice President a nihna thar chungchangah te IMC inthlana an chak chungchang te pawh kha la rawn kai lut lutuk lo deuh hlek a, hnam thil hnam issue leh hnam feelings dawng zawng deuh hlek khan thu a rawn sawi vang khan kan han tlazep khat deuh kha a ni a. Ngaihnawm ti tuh Ti tan leh a history lam tui tan chuan ngaihnawm tak a ni. Ni 18 khan Chiang Maiah UN ina Indigenous tana a declaration, UN Declaration on the Rights of Indigenous People tih kha Asia a Indigenous pawl awm zawng zawng in a thei anga tamin tia kan inko khawm a. Asia Regional Fair an tia kan kal a, kei pawh ka han kal a. Tah chuanin mi pakhat khum beu khum ngo te kherh veng zaih mai hi a vei loh lo pate reuh te khan pawt ding a kan kuai her lawp a, tunge i hming ka tia Jacob Pangkhua tih a ni. Nichina Pang kan sawi a kha. Mizoram ah hian pang hi hnam angin an awm a, pang khua sawmi sangau pang khua atang sawn a hlawmin an pem thla zel a awm darh lovin pang khua an ni mai, hnam hrang hrang awm khawm an nia. Chu Jacob pang, Bangladesh ah chuan pang an inti lo, pang khua an la inti reng zawk a, Mizoram ah hian pang an inti mai mai a ni. Chutiang anga chu hnam awm dan a ni. Hnam hi a hrang hrang a. Ṭiau chhakah khan hual ngo an nia, hei Pu Sawia te ho hi ṭiau thlangah chhak chhuak a ni leh mai a, hei Pu Duama te, Pu Hlana te, Pu Mathlana te ho an hna mai hi. Ṭiau chhak zawngah khan hual ngo chutiang ang chu a ni a, Assam-ah khuan mihring an nia. An hnampui chiah te Arunachal ami kha chu Adi an ni leh daih a. Chutiang ang chu hming hrang hmun hrana kan awm khan hming a hrang a mahse hnam a kha pakhat. Maharashtra Seilian zawng zawng kha Patil an nih laiin an hnampui chiah Gujarat ami kha chu Patel. Khang kha hnam awm dan hi ni thil chhut thui a ngai ta a. Chuvangin hetiang khawpa hnam hlawm Mizo hi a lian tulh tulh a, Mizo tawng hi a lian a thang tulh tulh a, tawng dang kan bula mite hi ngaimawh loh tur. MZP ah sawn kan accommodate hneh khawp a, englai pawn aw MZP office ah sawn va kal ula, paihte zirlai hruaitu, bawm, pang, lai, mara an awm reng. He lampang zat hi MSU ah chuti bawk. A chhan chu affiliation kan pe a, MZPN in affiliate a, kan election ah pawh MZP election ah pawh vote kan pe vek a ni. Tikhan an nghet riau a ni. MZP ah hian Mizo tawng kan ti ngai lova, Lusei tawng emaw Duhlian tawng emaw kan ti a. A chhan chu Mizo tawng tia kan tih vak lai hian Hmar tawng hmang khan lo awm a, Mizo tawng leh Hmar tawng a awm hran tawh kha chuan hnam kha intih Mizo kha har deuh a ni. Paihte tawng leh Mizo tawng a awm khan a har deuh tlat. Chuvang chuan Duhlian tawng te hi ti tha leh ila, Duhlian tawng paia Mizo nih chu nuam deuh. Mizo tawng paia Mizo nih kha chu nuam mang hauh lo a ni. Chuvang chuan Mizo kha tikhan a kan awm danin a zir a, kan thiam phawt chuan Mizo hi a lian tulh tulh hmanah Lawngtlai ho te saw an a inti Mizo lo te kan han ti thla ngawt a. YLA te LSA te sawn anmahni tawngin an meeting mang lo. An minute pawh he lampang tawng vek tho a ni, lusei tawng vek tho a ni. Chuan hmanah kan va zinin zan dar sarih velah kan thleng a. LSA hruaitu min lo dawngsawng tur kha pakhat chauh an lo awm a, an thiante an kal ve thei lo. Sawtah 71 an tih chhim an Lawngtlai lam Saiha lam kawt chhuah tawp a, 71 an tih Pioneer Camp ah khan an intibuai a, Mizo tlangval leh Vai an intibuai a, an kal vek an ti mai ni chu, Mizo leh Vai intibuai a ti mai ni. Chuan chaw kan ei sawk sawk a, a rukin mi hriat vak lovin kan va lang ve ni. Motor te an lo inhal a, Mizo tlangval kan ni lo ami? Zam ngai lo kan an ti tuar tuar. Chuvang a inti hrang lo reng reng. Hei hi kan hriat ang a, keimahni zawk hian engtin emaw kan tih fek fek hian an la delh tep. Tawng te hi i tikhan ngaimawh loh chuan anmahni zawk khan rawn in submit zel. Hei Pu Hriata hian Bangalore a an awm laiin thla khat a vawi khat Zohnahthlak Helai awm hi Joint Fellowship nei ila a tha ka ti khawp mai enge ngaihdan te a tha lawm ka ti a, a ni leh eng tawng nge kan hman ang a rawn ti a, eng tawng nge kan hman ang tih kha i sawi vaih chuanin an rawn kal tha duh lo ang. An kal khawm anga Mizo tawng hmang hmiah hmiah lah an rawn join mai ang, mahse Mizo tawng hmang ang aw tia i rawt vaih chuan an pil duak ang ka ti a. Chutiang tho chuan a apply a, an an kal tha em em a ni. Mizo tawng kan ti helai Lusei tawng kan propose viau ang kan lan khan an tan khan a nuam lo va, an rawn hnai ngai lo. Chuvang chuan accommodate deuh a kan awm khan an pil telh telh. Hei Ralte tawng phei chu hriat tur a awm tawh lo hi. Thingsat khi Ralte khua lah khi keimahni ang rual chin chauhin an thiam tawh a. Khutah buar chep phai nuam bulah khuan tlem ten lawma inkhawm nan an la hmang mai thei a. Saiphai chhim vengah tha do ho zawngin an hmang thung a. Chuti deuh chauh chu ralte tawng hi ni tawh a ni. Chuvang chuan chu nichin anga sawi lai kha a thah do ho khan ralte tawng an hmang tlat mai a ni. Chutiang ang chu hnam hi kan nih tlat avang hian intibuai leh Han inhmawk tur hi kan awm lo reng reng tih kha ka sawi duh a, chuvang chuanin tu mai kan in en hrang tur a ni lo. Kan va kuah bei poh leh an bei nghet. MZP a Chakma foreigner census kan tih tak tak te khan MZP ang tho khan Lai student te Mara student te khan feh chhuak alawm. Inti Mizo lo se Chakma MZP census ah khan thahnem ngai taka tel peih thu kha awm lo. Kan enkawl dan leh kan treat dan a zir zel a Mizo a Mizo lo an ni tih kha hnamah hian tumah in enkhang tur kan awn ni lo reng reng tih kha tichuan kha ka ka thil sawi tawh atang pawh khan a chiang in ka hria. Hruaia chen kual te kha Lai Student Association hruaitu an ni ngar ngar a ni tlat a ni. Chutiang ang chu an ni a. Keini punte helam ho hi hmar kan nia kan tia. Lawngtlai punte ho zawng zawng sa chu hei Pu William chhunga nu tei punte a nia. Tuna kan MDC thlantlin AOC a mi LR Dingliana Ma Liana nu pawh sa punte a nia. Lawngtlai punte chuan pawi kan nin ti tlat kan ti kan ti ti pawh khanin kan rual thei lo reng reng. Chu mahni awmna hmun a zir zel khan hnam a kha Kan awmpuite tam ber hnam ang khan kan zi chhuak mai a ni tih te kha kan sawi duh a, ah hei ka sawi ta teuh mai. Ih hei AMC, IMC kan result khan puang zo hlim hlawt a, IMC ah hianin hnehna chang tawh zawng zawk kan hnehna chang a tam ber tih chu sawi ngai loin a history zawin sawi ta ila. 2010 election hmasa berah khan ZNP leh Congress an tang ho a sawm chauh an la. A dawt leh ah a vawi hnihna ah Congress sorkar laiin mnf in an rawn la daih tawh. Congress khan an chak tawh lo. Chu pawh 11 an la a. Tichuan a vawi thumna ah mnf in sorkarna an lak tawh hnuah 11 tho an la. Keini tuna kan sorkar ah hian. A va danglam em tiro. Aizawl mipuiin a zpm sorkar performance an hmuh an lungawi tawk tih hi a va chiang em ka ti thin. Helaiah pawhin hetiang dinhmun min thlentu zinga factor lian ber chu Pu Hlana kawngpui tha tak mai bakah Aizawl khawpui kawngpui an siam tawh zawng zawng a la siam that ber min pe khat atang khan mipui hi chutah Pi Rinpui Max Health Care hi a tha em em mai a, Kohhranin min rawn support nghal zung zung bawk a, Kohhran hi chu an beng var em em a, an fing an chhut thiam a sumah hian kan Kohhran member damlo kan kanin damdawiin awm in kan tlawhin. Sangthum bak te kan inkan pha si lo a, Sanghnih zanga a max kan zawm sak khan nuaih ngaiin kan tanpui a ni mai a, an ti thak mai a ni. Ngaihchhe tha khawp mai. Pui tak a ni, Kohhran hianin an member rethei te an han enroll sak zung zung te hi Kohhran te hi an fakawm khawp mai. Chuvang chuanin tuna kan sorkar ang zela kan kal hi chuan party mipui pawh kan awm chuan ngaihtuah rawh u, Sanghnih sawmpathumah Sangni Sangni pariatah Congress an rawn chak a, 30 pahnihin la a ni, pui hem hem tak a ni. Kan ning fu maw kan tih khan sawmpathumah pahnih an la lak belh leh thum li an la a ni. Chumi ah chuanin Aizawl mipui an lungawi hauh lo tia chianna chu IMC ah mnf in an laksak daih tawh. Keini chu. Kan solid dawn emaw te khan ti thuak thuak kha a ni a. Chuvang chuan kan awm tura kan term chan ve hei kan hmang tawh a ni mai a. Kan minister te zingah tumah corruption lama hming hliau an la awm lo va. Kum term chan ve hnu lama hian an hming hliau thut hi ka ring lem lo. Tuna an khawsak dan en hian an fak awm em em a ni. Chuvang chuan Pathian malsawm tlaka kan awm chuan a ni hei hi mahni inchhuang tur kan ni lo. Pathian a ni. Pathian lam, Pathian kan lama a tan chhung chuan, mahse Pathian hi a lama kan tan loh chuan kan lamah a tang dawn lo. Umm, tha em. Chuvang chuan NDA nih han chak ut ut pawl te hi kan awm leh thin a. Bjp malsawmna ai chuan kei chu van Pathian malsawmna hi ka la thlahlel zawk hrim hrim. Chu chu a ni. Chuvang chuan tuna kan kal ang zela kan kal hi chuan Mnf hruaitu an nei tha lo, Congress hruaitu an nei tha lo tih lam a ni lo. Eng anga hruaitu tha pawh rawn zi chhuak se la, malsawm nawn tlaka kan awm leh awm loh in a hrilh ang. Chuan party mipui pawh ministry chauhah khan i kawk bik lo ila, thil tih awm loh tak tak minister va tih tir tum phet hi awm lo ve Bawk ila, tichuan Pathian hian mal min sawm nawnin ka ring tlat a ni. Ka lawm e. Awle, ka ti zawng kha Pu Muanpuia thusawi kan ngaihthlak theih te chu a lo ni ta a. A tawp rawn kharna kha a ngaihnawm hle mai a. Mipui party mi leh sa te hi in pawimawh zia hi kan sawi thin a. In minister te eirukna in ham buai lo thei lo a nawrtu chu party mipui te in nih thin zia hi in inhriat hi pawimawh khawp mai a. Dik lo taka a kantu kan fate nia hei chu thun ve a ngai kan han ti te leh hna te pawh dik lo fel hlel taka kan han lak tir thin rum rum hi chu party mi leh sa te in hmai zawm si a, party worker te khang zawng zawng in a rah tha lo a nghawng chu tunah chuan sorkar thar party naupang te in sorkarna rawn chan a ngai ta hi. A factor lian ber, a chhan lian ber niin a ni tiin sawi ta pawh nila kan sawi sual awm lo ve. A tawp lamah khan i khal tak tak kha a rawn sawi hlawm a, IMC inthlan chungchang te pawh kha a rawn sawi a, nia Pu Hlana te PWD Minister ten hna an thawk tha em em a, Pi Rinpuii te pawn hna an thawk tha a, khati laia kha an in takah chuanin mimal ina an thawh that emaw Ministry ina Minister ina thawh that emaw han tih rual khanin Party ina A ngaih pawimawh zawng lamah khan a chuk thlek a zir khanin a hman la tho a ni tih te kha chu thil kal hmang mipui pa a mi mi nawlpui chuanin kan hriatthiam tur te kha a ni tho va. A chu mi piah lamah chuan Kohhranin a ruahmanna rawn siam a hi a fuh khawp mai a, damlo te kan han kan a, a cheng sang khat ten sang khat zanga sang hnih ten kan han inkan a, khatiang ai chuan a ti thei lo. Registration ti thei lo Mizoram Universal Health Care Scheme a ti thei lo kha chu Sanghnih zanga han tihsak mai kha a na miah lo a, Pathian ram te pawh a khat atang khan han hmang chhuak leh pawh ni ila kan hmanna tur dik tak te pawh ni zawk mai ngem aw tih ngaihdan te pawh kha awm thei niin a rinawm a, thenkhat tan erawh hi chuanin sel tur kan zawng tang tang a nih chuan sel tur zingah te pawh chuan an la tel ve theng tih te pawh kha. rilruah chuan a lang a. 2023 kan inthlang a, rei lo te a kum hnih leh tlem a liam chuan 2028 kan inthlang leh mai dawn a. Chutiang dinhmunah chuan kan ding a, Pu Muanpui sawi ang khanin tun kum kum hnih leh chanve chhunga kan Minister ten hetiang dinhmun min thlenpui chuan a bak kum hnih leh chanve lawm turah pawh hianin an kal sual thut lo ang tih hi ka ring a tih kha sawi kha dik khawp mai a. Chu tilaia pawimawhah chuan Khatiang a va tisual lo tur khanin party mi leh sa te kan inven a ngai a, va tisual duh tura han innawr hram te pawh a thil awm thei a ni. Chutiang lakah chuan fimkhur kha a ngai tak meuh meuh a ni tih kha an hriat atana tha viau dawn a. Chutiang ni lova party mi leh sa tena kan nawr kan nawr si chuan han tihsual palh han tih dik loh palh te pawh kha thil awm ve thei te a ni a. Chutiangah chuan party mi leh sa te infimkhur a ngai hle a ni. Tichuan, NDA chungchang te pawh a rawn sawi zawk mai a, he thil ai hi mipui nawlpuiin a kan lo hriat loh National Democratic Alliance kan tih Central-a bjp te lampang zawm mai pawh kha duhna rilru te kha rawn awm deuh a sawi te pawh kha rawn ni a, amaherawh chu he thil hi party mi leh sa te atanga nawrna awm thei te pawh a ni a, amaherawh chu Central khu zu zawm lo pawh ni sela Central khu chuan tih tur a nei tho va, chutiang chiah chuan Autonomous District Council ah pawh zpm in sorkar an chan loh pawn Central sorkar in a rawn tih tur a nei a, State sorkar in tih tur a neih hi chu Democracy ram kan nihna dan pangngai kan kal dan tur ang a ni tho a ni tih te pawh ka hre ta ila, chumi piah lamah chuan Central ah bjp sorkar khu zawm ta ila engmaw chenah chuan project leh Thil hrang hrang ai chuanin hamthatna chu kan dawn tur te tun ai nasa zual zawk chuanin a awm thei ang tih kha rinna a awm a ni. Chhan chu Central-ah mla MP pakhat chauh nei mai la Rajya Sabha leh Lok Sabha-ah Central-a bjp dinhmun tinghet theitu zinga tel ve thei kan nih tho vangin khatiang zawng ngaihtuah pawh kha thil awm lo ni chuang hauh lo a ni tih te pawh khan an sawi ta ila a tha awm e. Kan sawi thin a, tun dinhmunah hian zpm hian in sang 20 23 ah inthlanah seat 20 40 atangin seat 27 a la thei a, 20 28 ah hian ah thlir sual loh inring ta ila seat 35 bawr vel hi chu a kai chhoh mai kan ring a, tun anga tha a hma an lak an kalpui zel chuan chuta pawimawh turah chuan tuna an minister cabinet minister ho hi chuan kum a tam ve tawh hlawm viau va. Hetiang ho thachhang dawltu tur hi an la nei tha viau a, chung ho thachhang dawl leh zualtu tur hi an inruahman thiam chuan term li term nga sorkarna fawng chelh hi thil harsa a ni dawn lo chuti lai chuan hmuh thiam a pawimawh khawp mai a. Assembly Constituency si 27 an neih tawhna bak si 13 lawmah hi chuanin thalai zawk te tan hmun te han kian ta sel han luan chhuah tir in han theh chhuak ta sel chu chuanin zpm Ministry kal zel turah term tam zawk hun rei zawk an kal theihna tur leh sorkar an siam theihna tur atana inbuatsaihna tha tak a ni tih kha ring thiam ta ila. Heti khawpa Minister tha kan neihna hnuaiah hianin mla tur te an chher ta sela, chung an chher chhuah te chuan ram han kaihruai pawh ni sela, dik taka kal tura thiamna theihna finna hmanga an lo vulh len tawh, an lo siam len tawh, an lo chher hriam tawh ten an hruai chuan an kal sual lo ang tih te pawh ring ta ila. Chutiang ngaihtuahna te chu sengin Thil thui tak thlir a, hma an lak chuan zpm sorkar, sorkar tha zawk, sorkar ngelnghet zawk leh awmze nei zawk kalpui theih tur sorkar tam tak kan la nei ang tih te pawh kha rin theih viau awm e. Tun tum atan chuan kan video te kha ti zawng kha lo ni leh phawt rawh se.